chỉ bây lẽ vậy tôi nói còn này Siaha ni.Siaha anh à FCAA bill pass duhlohna lantirna MNF in Mizoram pumpuya total ban an huaihawt chu he Siaha khawpui chhunga hian zawm a hlawh tha em tite kan en ho dawn ani tuna hian ni.Siaha ko oma khaw chhung kan fangkual dawn ani he total ban FCAA duhlohna lan bill pass duhlohna lantira total ban an huaihawt hian zawm a hlawh tha em kan en hawang district hospital tlang ani ati hian veng sang kan kalkual dawn ani he total ban hian zawm a hlawh tha em ni.Siaha khawpui chhunga hian kan en ho dawn ani he total ban hian zawm a hlawh tha em kan en ho zelang ka kalkual to na china chuan mihring vaivak an om vak lawa damdoi ina kal tur damlo chope tur te chuan damdoi emergency lei tur te ti mai lo chu motor vaivak po an om lo ani tuna ka kal na china chuan tin mihring vaivak hmuh tur po an tlema he total ban hian Siaha khawpui chhunga zawm a hlawh tha ani in alanga masaveng danga hian enge a an dawn kala shami alawa chungte po chu kan en ho zel dawn ani dor hong po an om lova are tlok mai ni tuna hian ni.Siaha kholaya ko oma are tlok mai ni vậy thì còn là mà son còn cần phải ngã solaya son an duty thup maya police tenen traffic tenen an duty thup ati hian chuan min chang kan la ni.Siaha ka fang chuak ta ni.Siaha chuan he FCAA bill pass ania an duhlohna lantirna total ban an huaihawt hi mipuite'n an zawm tha chuan ni.Siaha ka chhuasan dawn ani ni.Siaha atangin veng danga ka kal le dawn ani ka hnungah hian duty ho an oma chumi duty te chu chumi duty te zinga mi pakhat chu biakna toite kan nei lokang zona pakhat zo anga ya chumi chu kan zo tang are ngai khop mai hei veng pui helai hi congress bhavan tuala ni asira hian apex bank om boka ti chuan helai vel hi office poimo omna ani heta hian electric office om boka chuan achak hi CEM bangla ani boka ni
Hemi FCAA bill pass an duhlohna in lan tira ani le hemi chungchang a hianin assembly house a khan in MLA te anom ve si a enga tinge khami assembly house a khanin an duhlo zia te an tlang au pui ve lo tin an du ve nge ni in alang si a tun hnuwa hetianga total ben in huaihawt hi enge achan le ti lai kha zawna omani avangin khalai kha kan zot lok cheni assembly house a khan an duhlohna lan thi turin hun pon nei lo ani na ni ne ba chuan an du emo du lo emo pawh sei lovin sei hman lovin assembly house a khan ka ni ber khan ala ani chuan assembly house a khan an duhlohna lan tir na hun transport hun an hon sak lo ti na ni mo san pelo chan san pelowa ti khan an mani do thang kal tlang pui to pa chu tiang chu om zia ni mo ani chu ole tuna khan duty te kom na hun kan e toy te zona te ka zota wangin nge assembly house chunga khan an du lo na an lan tir lo ti te zona kha ka zota ni khata khan an GS in meron chan dan a chuan kha huna khan assembly house chunga khan an du lo na soina hun transport an pelo ti in meron changa ni khami awanga assembly house chunga po an du lo zia an lan tir man lo ani a an soya kha min chan dan chu ani a tuna hianin MNF party han engin ngai omle
General Secretary in Siaha District Headquarters. Siaha District Headquarters General Secretary Oma ani le hemi total band in huaihawt hi mipuite'n an zawm tha in sia em. Hey FCAA Mizoram JPM Sarkari na aidok apa staff hi hemi total bel kan han huaihawt hi mipui hian min thlop thain kan sia hey party ina kanan take up na chan po haram isu lian tak ani ti sia in metin hian thlop an ho kan ram kan thune na za min lak sak tum tu central hen a peklet kan article 371G hiala effect hi thil ni awangin ram hu khoi tak thil ni awang mi pui tu po hian mian thlop thain kan sia kan nom he ni ani le chu da chuan zona pakhat kan zo du chu assembly house khan he bill hi an pass ta khani chu ta chuan in MLA te po anom vereng ani tiro chu ta chuan nga tinga in MLA te khan he FCAA bill an pass lai hian an du lo na an lan tir lo chan kha an du lo na lan tir na chan tur kha om dia chu assembly an thut khom reng in kha an bill pass tu kha advance kar khan huwa te semvek turani ma se tun an thil ti dan kha zandar sompati aten sema zirman om lo wa eng ma ti in prepare lo hun om lo sim mani no sorum thil ti ni assembly kal phung poni lo ni khan thil ti kha chuwanga wendi thil kal theng ta hi ni ani chu ni khalai kha mipuite'n zok na zo na om thaya an lo ngai thil te khan ya wang kan zot che ani ole khalom na to kan than te ole tuna hian new colony ka thleng le ta he total ben an hoi hothi mipuite'n an zom tha hle ni in alanga hei tuma veiwa kanom lowa lir thei tlan tak ngial po anom lo ani new colony atangin college veng lam te ka pan le don ani college veng ka thleng vele ta ti chuan helai hi AOC petrol pump bul ani heta hian duty thahnem tak an lo am boka mipui duty oma heta hian chuan tuna hen SP aron kal boka Siaha SP in Siaha SP hian Siaha khawpui chung aron rauna ati hian mipui veiwak po anom lowa he total ben hian zom a hlo hle ni in alang college vai po are rui mai ni duty ti le emergency thil bi ka tlan chuak lo chu mipui hmu tur an om lo ani
tuna han kom che ka chak lu tu ba se khom lo